Petera lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 18 atang hian thui deuh hlekin kan chhiar ang e. Petera lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 18 Chhiahhlawh te u, ti dek thlirin in hotute thu thuin awm rawh u. Mi tha leh mi nun nem te lakah chauh ni lovin mi nun mi nun rawng te lakah pawh mi in Pathian hriatna avangin tuar loh tur tuarin lungngaihna a tuar hram hram chuan chu chu Pathian lawm zawng a ni si a. Helaia ka duh em em mai chu Mi in Pathian hriatna avangin tuar loh tur tuarin lungngaihna a tuar hram hram chuan chu chu Pathian lawm zawng a ni si a, Pathian lawm zawng a ni si a tih lai kha ka duh em em lai a ni. In suala kut thlak in tuarin chhel takin tuar mah ula, fakna eng nge in hlawh thin? Amaherawh chu thil in tih that a, in tuarin chhel taka in tuar chuan chu chu Pathian lawm zawng a ni. Ka duh lai deuh. Krista pawh khan a tuahsak che avangin hetiang ti turin koh in ni si, in ni asin. A hniaka inzuina turin entawn tur a hnuchhiah che u kha. He lai kan chhiar leh nge pakhat. Jopa number pakhatna. Chang 12 atang hian kan chhiar anga a remchanna lai kan tawp dawn nia. Jopa number pakhat a chang 12 atangin Tin Lalpa chuan Setana hnenah chuan ngai rawh, a neih zawng zawng chu i kutah a awm e, ama amah tak erawh chu khawih suh ang che, a ti a. Tichuan Setana chu Lalpa hma ata a chhuak a, nikhat chu a fanu a fapa ten a u ber inah chaw an ei a, uain an in laiin Jopa hnenah chuan zualko an lo tlan a, bawngpa te bawngpa te chuan lei an hrut an hrut laia sabengtung te an kianga an tlan laiin Seba miten an rawn bei a, an la a, chhiahhlawh te chu khandaiin an that a, keimah chauh hi hrilh tur che in ka lo chhuak ta a ni, a rawn ti. A rawn ti a, a la sawi lai mek chuan midang an lo tlan leh a, van atangin Pathian mei a lo tla a, beramte leh chhiahhlawh te chu a kang ral a, a kang ral a, a ti ral vek mai a, keimah chauh hi hrilh tur chein ka lo chhuak ta, ka lo chhuak a ni, a ti a, a la sawi mek lai chuan midang an lo tlan leh a, kaldai ho pawl thumah an insiam a, sahawng sei chu an rawn bei a, an la vek a. A ni, chhiahhlawh te pawh chu an that a, keimah chauh hi hrilh tur che in ka lo chhuak a ni, a ti a. A la sawi mek lai chuan midang an lo tlan leh a, i fanu te, i fapa ten a u ber inah chaw an ei a, uain an in laiin ngai teh thlaler atangin thlipui a lo thawk a, in chu Killi ah a rawn nam a, nula tlangval ho te chu A delh a, an thi ta vek mai a, keimah chauh hi hrilh tur che in ka lo chhuak a ni, a ti a. Kan sawi atana kan chhiar lai pawn kan za tan mai min samsak theuh rawh se. Amen. Tukin zingah hian thuhma kan sawi tak ang khan kan thusawi lo ngaithlatute zawng zawng leh Helai khawtlang mipuite hian Lalpa en chunga Lalpa rinchhan tak meuh meuh a, kan chungah harsatna leh manganna te pawh lo thleng mek mah sela, kan nun kan buatsaih thar a kan hun kan hman ka duh tak meuh meuh a ni. Tichuan kan Pathian chu chhiar hmasakah khan ti hian kan hmu a, Krista pawh khan a tuarsak chiu avangin hetiang ti turin koh in ni asin, a hniaka inzuina turin entawn tur a hnutchhiah cheu kha tih thu kan hmu a ni. A pawimawh hle mai. Genesis bung khat a chang khat atang kan chhiar chuan kan hmu a, Lalpan khawvel a thil awm zawng zawng a siam thu leh ama ta a nih thu te kan hmu a ni. Chutah chuan a thil siam zingah chuan amah an pui turin mihring a siam thu te pawh kan hmu a. Chu miah chuan Adama a siam a, Adama chu amah chauh a awm a rem ti lo a, a khawngaih a, amah kawmhlim turin hmeichhia a lak ru atangin a la chhuak a, a siam thu kan hmu a ni. Tichuan chu mite pahnih Evi leh Adama chu Eden huanah dahin Lalpa nen hlim takin an inpawl thin a, an hnena Lalpan thu a pek ei loh tur a tih te pawh chu Zawm takin an nun leh an hun an hmang a. Tichuan Lalpa nen hlim taka an len lai chuan anmahni anmahni chu lo beitu awmin sualin a rawn bei a, chu Lalpan Lalpa thu pek ei lo tur a tih chu an rawn ei a. Lalpa thu an awi lo vangin Eden huan atangin hnawhchhuah an ni ta tih thu kan hmuh a ni. Chu mi avanga mihringte hi sual a pai Sam ziak kan en chuan khaw lo na dinin ka awm a, ka nun sualin min pai tih thu kan hmu. Chu mi avanga khaw lo na din sual a pai, sual a hrin tih thianghlim ngai, chhandam ngai kan nih tak si avang chuan chhandam kan nih leh theihna tur atana leh nun kan neih leh theihna tur atana Lalpan theih tawkin kan tan a lo tuar a, hrehawmna leh harsatna lo pal tlangin ama nun hial chuan khawpin Lalpan kan tan a tuar a ni tih thu kan hmu. Philippi bung hnih changa kan chhiarin kan hmu a ni. He rilru Krista Isua ah pawh awm bawk kha nangmahni a awm reng rawh se. Ani chu Pathian anga awm a, Pathian tluk a awm chu thil thlak hlelh theih ah a ruat lo va, mihringte anga lo awmin bawi anga insiam a thi khawp hial a thu zawmin a lo awm tak pawh sa thihna ngei chu chhandam kan ni a, nun kan neih leh theihna tur atana mihringte anga lo piangin pawi anga insiam a, thi khawp hial a thu zawmin Kraws-ah kan tan tlanna hna min lo thawhsak ta, a van ropui teh lu lem Lalpa fakin awm rawh se. Tukin zingah hian chu kan tana a tawrhna chu Lalpan entawn turin min duh min duh tlat. Chu chu kan tana min hnuchhiah a hniak kan zuina tur a hnung kan zuina tur atana min hnuchhiah a ni tih hi kan hriat thar atana ka van duh teh lul em. Harsatna leh manganna ringtu kan nia kan tawk mek zel e. Thenkhat mi tam tak te chuan Lalpa ringtu tak tak te hi harsatna leh manganna pawh an chungah thleng thei lo, chhiatna pawh thleng thei lo, hlim tak leh thlamuang taka nuam taka Lalpa hnung zui tura inngai te hi mi tam tak kan awm a ni. Nimahsela chu chu Lalpa tum a lo ni lo a, Lalpa nung dan tur leh nung dan tura min lo hrilh leh min lo kawhhmuh a lo ni hauh lo mai. Ama mite thuthlung hlui hun lai mi, ama mi a hnam thlan Israel te pawh kha an chhut ang aw. Harsatna namen lo an chungah a lo thleng thin. Amah Pathiana chu an lo hriat tak tak a, amah Pathian an Pathiana chu an lo hmuh tak tak a, amah chuan rinna an nghah a, amah cho chu Pathiana an pawm theihna tur atana harsatna leh manganna te, chhiatna te an chungah thlen thin a nih kha. Nimahse chung lak atang chuan Lalpan a chhan chhuak leh tho thin a ni tih thu pawh kan hmu a ni. Aigupta sala an han tang aw. Ka ngaihtuah thin a van hreawm dawn teh lul em. Pathian thil ti thei, Pathian ropui nei si kha. Kha sal lak an nih lak ata chhan chhuak tur khan engkim a ti thei a ni tih pawh an hria. Nimahsela an chungah eng nge lo thleng? Amah chu an hriat a, an hmuh tak tak theihna tur atanah leh an rilru chu lam let a, Lalpa tana an nun pum an hman theihna turin an Pathianah chuan harsatna leh manganna te an chungah thleng a nih kha. Mosia hmangin an hruai chhuak ta, an van hlim teh lul em ti rawh u. Hrehawmna leh harsatna namen lo an chungah lo thleng a, chhiatna nasa tak an chungah lo thleng a. Riltute hian aw ka ngaihtuah thin a ka ti thin. Tukin zingah pawh hian kan rilru leh kan ngaihtuahna kan siam thar a, harsatna leh manganna, chhiatna te thihna te kan chungah lo thleng thin mahsela Lalpan heng te hi kan tawrh tur a ni tih hi ama thua min hrilh lawk vek a ni. Chungang chu ka chungang chu kan chungah lo thleng thinin Pathiana chuanin keimahnia thatna leh zahngaihna a nei miah lo tihna a ni lo. Amah chu hriatna nunga kan hriat a, amahah chuan rinna kan nghah tak tak theihna tur atanah leh amah cho chu Pathianah kan neih hi a duh a ni. Chu mi a duhna chu keimahniah hian kan hriat fiah theihna tur atana harsatna leh manganna te, chhiatna hrang hrang te, tihduh dahna te tawrh tur kan chungah hian a lo thlen thin a ni tih hi tukin zingah kan hriat thar ka duh hle mai. Mahni chanchin tawi tein kan sawi lawk teh ang. Sanghnih pali ah nupui ka nei a. Chung lai chuan chu hmun samunah na men loin mahni phak ang tawkin ka tlan a, ka hun ka hmang thin a ni. Chu laiah chuan Lalpan ama tana ke pena ka nun ka rilru ngaihtuahna hmang tur hian min duh a ni tih hi ngaihtuahna pakhat mah ka nei lo. Keimah mu mumin ka mun a, keimah duhin ka tlan a, keimah duh dan danain ka nung a. Damna leh hriselna tha min petu Pathiana ka hriatna hi ka nei lo reng reng. A tur ve reng a, keimah ngaihna ka nei ni. Chutia min tihlimtu tur Lalpan nupui kawppui min pek hnuah pawh chuan amah chu hriatna nung tak tak leh amahah chuan rinna nghahna hi ka nei lo reng reng. Hun khan han hmang leh deuh a, malsawmna fanau duhawm tak mai min han pe a, a van hlimawm tehlul em. Mahse chungah malsawmna min pekah pawh chuanin keimahah khan lawmna tak tak nei lovin a tur ve rengah ngaiin keimah duhdan ang khan ke ka la pen tau tau a, ka la tlan tau tau mai. Zu hmun sa hmunah tlanin khatin khan ka hun kan hmang. Nimahsela Lalpan keimah a a duh a chu amah chu ka hriat a, ama rawng chu phak ang tawk a bawl a, ka nun chu ama tan a hmang turin min lo duh reng a lo ni. Chu min duhna zawn chu a hlawhtlinna keimah a hmuh theihna tur atana malsawmna fanau duhawm tak mai min pek a chu Lalpan min an laksak ta. Rilru ngaihtuahna hi a van phui teh lul em. Lunglei Civil Hospital ah kan chhohpui a ti chuan kar khat chhung kan in enkawl hnuah mihring kan inchan ta lo. Chulaia ka rilru a awm chu Job-a'n Pathian hnen ata thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo ngem ni tih hi ka rilruah vawi ni thleng hian ka theihnghilh thei lo. Hlatu pakhat a lo lut leh a, keimahah min lo pe leh a, manganna ka tawh te zingah hrehawm taka ka awm laiin ka ngaihtuahin ka lawm zawk e Lalpan min ngaihtuah hi tih kha ka rilruah Lalpan min rawn pe leh ta. A van lo awm teh lul em? Amah kan hriat a, amah kan hmuh theihna tur atanah hian Lalpan kan chungah eng anga harsatna leh manganna pawh hi kan tawrh tur hi a lo thlen thin a ni tih hi kan hriat thar atanah tukin zingah ka duh hle mai. Tun kan hun tawn mekah hian han ngaihtuah leh ang aw. Hun hnuhnung a ni tawh kan ti a kan ngaithla fo mai helaiah pawh. Chhiatna hrang hrang Zoram pumah kan hriat ve phak chinah pawh a thleng mek zel a. He lai Bunghmun khawtlangah pawh harsatna leh manganna kan tawk chho mek zel a, hripui hlauhawm tak avangin eng emaw lai phei kha chuanin chhung leh khat u leh nau pawh kan intlawh pawh tha hlei thei lo a, a hrehawm hle mai tih rawh. Chu mi piah lamah chuanin mahni lawina biakin theuhah Lalpa tana kan inpekna leh kan hun kan hman thin pawh hmang hlei thei loin vawiin thleng kan la awm e. Chu chu sual inremchangah hmangin Lalpa kan Pathiana kan hawisana kan phatsan theihna tur atanah chuanin kawng hrang hrangin min bei mek zel a ni. Chung chu kalsan tur chuan mihring kan ni a, tawrh a ngai a. Chu sual min beihna leh keimahni mihring duhna kalsan tur hianin harsa kan ti em em thin a, a hrehawm thin a ni. Nimahsela Lalpa'n min duhna zawn ti hlawhtling tura kan nun leh kan hun kan hman theihna tur atanah chuan eng anga hrehawmna leh harsatna karah pawh chung ang chu kan tuar huam a, Lalpa lam kan pan a van pawimawh teh lul em. Lalpa hniang hnung zui tur hian hriamna leh harsatna hi kan tuar dawr a ni. Lalpan amah kan zuina tur atana entawn tur min hmu chih a ni tih hi kan hriat thar a van pawimawh teh lul em. Tichuan helaiah Jopa chanchin khan chhiarah khan kan hmu a, Jopa pawh kha Lalpan ka mi fel, khawchhak mi mi famkim mi nun ngil, Thil tha lo laka insum thei a ti a ni. Lalpan ka mi fel a tih chu an fel viau ang tih a rinawm. Ama nun dan leh ama hun dan, an chhungkua a rorel dan leh a nupui fanau te a hun hmanpui dan te kha kan Pathian thu kan chhiar ah pawh khan kan hmu awm e. A van ropui teh lul em, a fak awm hle mai. Nimahse chung lai chuanin Pathian fa te Lalpa hma an inlan a ni a, Setana pawh an zingah a lo tel ve a. Helai kan chhiar takah khan Setana chuan chu Jopa Lalpa mi fel Lalpan nasa taka a chunga malsawmna a vur a chu a thik a, a chhiatna tur a rawn dap a. A Pathiana chu a hawisan theihna tur atana hmanrua a hmang a. Lalpa nen an inbe hial a nih kha. Nimahsela Lalpa. avangin amah chu a sawi chhiat a, a phatsan hi a rin loh avangin Setana kutah a pe ta. Kan chhiar takah khan kan hmu. A thil neih zawng zawng leh a fate a chan hnuah pawh Lalpan min pe, Lalpan min pe a, Lalpan a la leh ta, Lalpa hming chu fakin awm rawh se, a la ti thei nih chu. Van ropui teh duh lem, Lalpa fakin awm rawh se. Tukin zingah hian harsatna leh manganna kan tawrh tur Lalpa kan hriat theihna tur atana Pathian chuan kan chungah hian nasa takin thil hi a thleng thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle mai. Nimahsela chung harsatna leh manganna te kan tawrh tur chu kan chungah lo thleng thin mahsela phak ang tawkah mi famkim lo, mi fel lo ni mai la Lalpa atana kan nun hmang tura kan inbuatsaih thar a pawimawh hle mai. Tichuan helaiah kan duh em em chu kan sawi thui leh ang a, chutianga harsatna leh manganna na men lo mai, chhiatna râkthlâk tak tak Jopa chunga lo thlen pawh chuan ti hian kan hmu. Amah taksa ah ngei mai a ke ler atanga a lu chhip thlengin pan chhiain a bawm thu pawh kan hmu a ni. Nimahsela chungah pawh chuan a Pathian chu a sawi chhe lo reng reng a, dimna hi pakhat mah nei lo. Keini te chu aw ti lo u. Phak ang tawkin Pathian rawng kan han bawl a, inkhawm chhulh miah lo leh tawngtai pawh hmang tha em emin hun kan hmang kan inti a. Chung kan intih lai chuanin kan chungah hian Lalpa thatna leh zangngai nei thleng reng turah ngaihna mi tam takin kan nei kan tih kha. Hetiang ang chhiatna te chu kan chungah lo thleng ta ve ang se engtin nge ngaihtuahna kan hmang ang le? Mi tam tak hi chuan kan phatsan rang hle ang ka ring. Lalpa kan Pathian hi kan sawi chhe rang viau ang ka ring. Mahse khang ang kha kan nun dan tur, kan awm dan tur a ni lo a. Amah chu hriat a nung tak tak a kan hriat a, chu kan tawrhna phena ama malsawmna kan chan theihna tur atanah chuan Lalpan a hniak a kan zuina tur atana entawn tur min lo hmu chiah tawrhna chu a lo ni ni. Kan dam chhung nia pawh chungah chu kan tawrh hram hram a, ama tana rinawm taka kan hman chuan a phenah malsawmna a awm thin. A van ropui teh lul em ti rawh u. Lalpa hriat a nunga hre tak tak tute hi tlachhamin an awm ngai lo. An chungah harsatna leh manganna pawh lo thleng se, an Pathian hriatna nunga hria a, amah chawrinna nghat tlat tute hian Lalpa malsawmna hi an dawng thin, an dam chhung ni ah pawh. Tukin zingah kan duh em em mai chu he kan dam chhung ni ni lo, kan dam chhung ni piah lamah, kan thih hnu piah lamah pawh Lalpa malsawmna kan dawng dawn a ni. Amah rinna ngan hna a, amah chu beiseina nunga kan beisei a, aman min hrilh leh min kawhhmuh kan awm dan tur, kan nun dan tur te kan pawm tlat a. Chu mi chu kan rinchhan a, chutianga kan nun kan hmang a nih chuan Lalpan kan tan hun min buatsaih sak. Chatuan a rilṭam tui hal awm tawh ang. Natna leh hriawmna awm tawh lohna chu hmunah chuan Lalpan min awm tir ang a, Lalpan min hruai thleng dawn. Chu nunna hlu tak mai Lalpan malsawmna min pek tur nunna lal lukhum chu mi chang ngei thei tur chuan tukin zingah pawh kan rilru ka inbuatsaih thar a pawimawh hle mai. Tichuan Jopa chu A ke ler atanga lu chhip thleng a pan chin a bawm tawh hnuah Lalpa a sawi chhiat chu an si lo avangin a thiante an lo kal a, a thiante pawn an rawn kal a, mi tam takin an rawn hmu a, thenkhat chuan an nuih zat a ni. A nupui hial pawhin ti hian a ti a, bung Jopa number pahnihna changkuah khan ti hian kan hmu. I Pathian chu sawi chhiar a thi la ni mai tiin a nupui hial pawhin Jopa chu a tawng khum ta a ni. Nimahse a ti lai, helai thu hi ka duh em em bawk thin. Jopa chuan engtin nge a chhan tak le? Jopa chuan ti hian a chhang ta, Nang hi hmeichhe a tawngin i tawng a nih hi. Enge Pathian hnen ata thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo em ni? tiin a chhang ta a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Amen. A van ropui teh lul em, Pathian hnen ata thil tha kan hmu a, amah ringtute hian lawmna leh hlimna tawp loin amah hniak hun kan zui a, hlim takin kan hun kan hmang mek zel e. Nimahsela chuti nih lai chuan kan tawrh tur kan chungah hian amah chu ama tana ai nasa leh zual a, kan nun kan pek a, a hnung kan zui theihna tur atana Lalpan kan tawrh tur kan chungah lo thlen thin. Chung ang chu lo thleng thin mah sela, hreawmna leh harsatna pawh kan chungah lo thleng thin mah sela, rinawm taka Lalpa tana kan nun kan buatsaih kan hman thin a van pawimawh teh lul em. He lai hian kan duh leh em em mai. Pakhat kan sawi leh lawk ange, Tirhkoh Paula a ropui hi ka ti thin. Ka phak ang tawk a Lalpa min kohna anga ka nun ka hman tan atanga he nun atanga ka rilru ngaihtuahna thui em em thin leh ka nun min hruai thin tu a ni thin a ni. A pian thar hma chuan Saul-a tih thin a ni a. Tichuan a pian thar hma chuan Lalpa mite ti duh dahin Hnawksak tak leh an chungah harsatna leh manganna te thlengin harsatna hrang hrang a phak ang tawkin a thleng ve thin a ni tih pawh kan Pathian thu kan chhiar chuan kan hmu a ni. Nimahsela Lalpan he Saul-a tuna Paul-a ni ta hi Zentail te zinga chanchin tha tlangau pui tura a mi ruat a nih tlat avangin Amah chu hriatna nunga hriat theihna tur atana leh ama tana a nuna hman theihna tur atana a chungah harsatna a tawrh tur a thlen ta. Damaska khua an pan laiin engin a chhun thu a, ni thum reng mai khaw hmu loin a awm ta a ni. A va hrehawm dawn tehlul em tiro. Chutia engin a chhun thluk lai chuanin Paula, Saula chuan ti hian a ti a, Lalpa ti mai ni. Lalpa Pathianin a chhan chu i tih duh dah Isua ka ni tiin a chhang a nih chu. Tukin zingah hian khawtlang mipuite kan rilru leh kan ngaihtuahna kan siam thar a. Amah kan hriat a, hriatna nunga amah chu kan hriat a, tih tak meuha amah rinna kan nghah amah hnung zui turin Lalpan min duh a ni. Harsatna leh manganna kan chungah lo thleng mek. Hripui hlauhawm tak mai avanga kan tawh theih a van rapthlak tawh teh lul em. Nimahsela chung chu nimahse Lalpan a phenah malsawmna kan ta tur, kan chunga thleng tur a dah tlat a ni tih hriain Chu mi avanga hriamna leh harsatna kan tawrh turah pawh chu kan chungah lo thleng mek mahsela Lalpa rinchhan a tuar hram hram a, chumi avanga Lalpa hawisan lo a, keimahni ah chhiatna leh eng eng emaw thleng lo a, Lalpa phatsan lo a, amah ah rinna kan nghah thar leh theihna tur atana kan ngaihtuahna kan siam thar khat a ni. Tichuan Paula chu. Anania zirtir pakhat khaw pakhat a awm Damaska khua mi chu kan pan ta a. Chutah chuan a mit chu a lo tih var sak a ni tih thu kan hmu a ni. Chutia khua a lo hmuh takah chuan Lalpa tana nun a hmang a, Lalpa tana a hun a hmang a, a theih tawkin Lalpan a lo serh hran a ni ang takin amah Lal Isua thihna phu a awmna thawh lehna thu chu puang chhuakin hmun hrang hrangah harsatna leh manganna karah chuan rawng a lo bawl ta. Chumi a rawngbawlna ah chuan kan hmu a. Korinth khua mite hnena Paula lehkha thawng bung 12 chang sarih chang sawm chang sarih atanga chang sawm te kan chhiar khan kan hmu a, Tirhkohte thil tih bung thum chang bung kua chang thum leh chang kua kan chhiarin kan hmu bawk a ni. Harsatna mangan thlak tak tak leh tih duh dana rap thlak tak tak chu Lalpa tana a nuna hman hnuah a tawh na zawng zawngah pawh chuan Lal lungawi takin Paula chuan a tuar zel a. Chu mi a tawrhna piahah chuan malsawmna Lalpana chu a thlen thin thu kan hmu a ni. Korinth thawmhnih bung 12 chang sarih atanga chang sawm kan chhiar chuan ti hian kan hmu a. Thil hriattirna chu a nasat em avanga ka ka inngaihhlut lutuk lo nan ka taksa a hlim mi pe a ni. Setana kut thak theih nana mi hmangtu tur chu. Chu mi chungchang thuah chuan mi kiansan theih nan vawi thum Lalpa chu ka dil a. Tin, ani chuan ka khawngaihna i tan a tawk, ka thil tih theihna i chak lo na sin tih famkim in awm ni tiin Lalpan a chhang a nih chu. Ka ngaihtuah thin a, he lai pawla rilru tur hi mahni chanah ka inchan a, Lalpa hnenah harsatna leh manganna te tawkin chhiatna hrang hrang ka chungah lo thleng ta sela, chu mi chuan min kiansan theihna tur atana Lalpa hi dil ta ila. Ka khawngaihna i tan a tawk. Ka thil tih theihna hi chak lohna a sin tih famkimin awm ni tiin Lalpa hian min chhang ta se. Mi tam tak te hi chuan e a lo nih tak chu kan hawisam hmak ang kan phatsan mai lo maw? Nimahsela Paula chuanin chutia Lalpan a chhan tak hnuah pawh chuan Chutichuan Krista thil tih theihna chu ka chunga awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin Krista avanga chak lohna ah te, chhiatna ah te, tih duh dahna ah te, hlawh chetna ah te ka lawm thin a ni. Ka chak lo apiangin a ni ka chak thin ni. A van ropui teh lul em ti rawh u. Amah chu hriatna nunga kan hriat a, amah chorinna kan hma a, kan taksa kan nunna Ama tana theih tawka kan hman theihna tur atana Lalpa hian kan chungah hriattirna a lo thleng thin. Chungang chu kan hrethiam lova, keimahni duh danin mi tam takte kan nung a, Lalpa kan hawisan a, kan phatsan mek zel a ni. Nimahsela chungang chu tuar tlang a, A phena malsawnna hmu tura tukin zingah kan rilru kan ngaihtuahna mipuiten kan siam thar ka duh hle mai. Paula pawh chuan Krista thil tih theihna chu ka chunga awm theih nan ka chak lohna te chu lawm em emin ka chhuang tawh zawk ang a ti. Tukin zingah hian harsatna leh manganna te, tih duh dahna te, hreawmna te kan chunga lo thleng thin hian amah kan rinna kawngah chak lohna min thlen thin. Nimahsela, chung ang chu chakna thar kan neih theihna tur atana amah hniaka kan zui theihna turin entawn tur min hmu chhiah a ni tih kan hriat a, hreawmna leh harsatna karah pawh Lal Isua kan Pathian tan a rinawm taka kan nun leh kan hun kan hman thar a pawimawh hle mai. Tirhkohte thil tih bung 14 chang 22 kan inchuan tih hian kan hmu. Hreawm tam tak tuarin Pathian ram chu kan lut tur a ni reng a ni tiin zirtirte Zirtirte rilru tih ngheh nan pawh a hmang a nih kha. Chumi chu ni vangin hreawmna leh harsa nei amah ringtuten kan tawrh tur a ni tih hriain he hreawm tam tak tuar a, amah hnek thleng thleng tur kan nih zia chiang taka kan hriat thar leh a, hreawmna leh harsatna pawh thleng se Lalpa tana rinawm taka kan dam chhung nite hmanga rinawm taka amah rawngbâwl zel thei turin tukin zinga kan thupuan chhuah te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak thu rawh se. Amen. Pathian hnenah tawngtaina.